Thilthleng te Bung som le pathum na Hnuhnung chu tharau na tho chu ro nen te khin thin ani ani chuan in tan ro masa le Hnuhnung aron sur tira kho chakrama chuan thlai chi thla khun vela ro masa sur thina chu thlai chi alo to theina na thil tul tak ania chutiang leiti hnong tu ro awang chuan thlai chi triak tir no tak mei chu alo thang lian thei boka bu seng don hnaya ro Hnuhnung alo sur ve le a chu chuan bu vui chu ti minin seng thei turin a buat sei thin ani lalpa chuan he leilung dan ni tura khwanu ro thi tharau thianghlim na tho en tir na atan a hmang ani dai le ro te chuan thlai chi an tia tir phota chuta bu vui an ti min le tang chia hian tharau thianghlim chu ata tolte a tharau lam thanna a thlen theinan pek ania bu vui seng tur lo min ta chuan mishinga pathian khongai na na tho zona a entir ve bok tharau thianghlim thil ti theina azara ri rulama pathian an pui kan ni na chu afam kimin kan nung changa alo lang chhuak anga Krista an nalama thlak danglam hlok kan ni don ani ro Hnuhnung bu vui ti min tu chuan mishing fapa local le na tura ta na koshan haute lo buat sei tu tharau lam khongai na entira nima sela ro masa chu asur zet phot lo chuan nunna om thei si lova thlai na shing po om thei hek lo le ro lo tla ten an na an tho lo chuan ro Hnuhnung in thlai ati puitling thei bik lovani ro masa chu edi somthum pakhat khan Pentecost nia alo thleng to zirtir te chuan Krista thupek chu zomin pa thutiam tharau thianghlim a bhoka alo thlen na chu ngakin Jerusalema anom khoma engma tilovin an ngak mol ve top ero chu ani lo lukan min shildan chuan pathian biakina pathian fakin an reng ni na lang luka bung som ni pali chang som nga pathum thutiam lo thlen fam kim na chu an nga chung hian zirtir te chu thin lung takin anin ngai tloma in chira an sual te simin an rin lo na te chu an puang boka mi te chunga omdan an thiam theinan le an tong ka chuak manga mi sual te chu Krista hne na shwai an ni theinan ti tak zetin an tong trai china an dang lam na zong zong le chungnung ber ni an du theu na thin te chu da thain Christian ni om rengin an khosatlang ta ani chutianga zirtir te anin pum khata din mun sang ber lo atu ni an chak na zong zong an thlau thlak vek tak nu chuan tharau thianghlim chu an chunga alo thleng ta ani tirkau te huna tharau thianghlim lo thleng kha ro masa lo sur tan na hania ara chwa po aro pui hle top na hun thlengin tharau thianghlim chuan kaushan dik tak chu om pui chhun zom zel don ani ro masa Pentecost nia lo thlengin ngong anei te tharau thianghlim wam na hnuaya in chira sim na le sual puan na thu te chu sual ngai dama wanga fakna hla te ne na in pola ni ka thil thu le ka po mi tam tak an piang thar ta ani tharau thianghlim chuan tun ma la shian ngai reng lo tong te chunal taka mang thei turin a thiam tira an dam chung po an ti thei ngai mi lo tur thil tam tak ati sak bok ani an thin lung chu thil thati chak nei na lo khata an kha liam hne em awangin khovel top thleng po Krista thil ti theina puang chuak turin angkal chuak ta ani Pentecost nia tharau thianghlim lo thlengin ra chwa anei chu enge ni le chandam tu chu thlana tangin a thole ta ti chanchin lomom chu khovel mun tina shildar ani ta a kaushan chuan mun rang atanga a huang ron bel tu te chu lom takin a lo poma kaushan atanga chuak to te po an ron kir le boka ring tu te thil tum ber chu Krista nung chang an na lan tir le arama lo zaw zel theina na na tho ve ani ro Hnuhnung tiam chu tirkau te hun laya tharau thianghlim lo thleng kha ro masa ania ara chwa po aro pui hle nima sela ro Hnuhnung ra chwa chu aro pui le zwal don hle ani leira seng na tho zo ani don naya chuan mishing fapa local le na atana kaushan hi buat sei ani theinan abik taka tharau lam khongai na pek tiam ania he tharau thianghlim lei buak na hi ro Hnuhnung su ne na te khin thin ani lalpa ro rel na in atom na atana lei hi aron tlo main lalpa mi te zinga hian tirkau te hun lai atang po an la shiat ngai lo pathian an na konga har tharna ro pui tak a thleng don ani
Tharau thianghlim le pathian thil ti theina chu afa te chunga thlentir aniang chumi na na tho chu Pentecost nia mi angkha aniang ruah masa chu chanchin thashil tran ani dong khan tharau thianghlim le buak manga pek ania chu chuan chi hlutak chu tia tirin achom lian zui boka ruah Hnuhnung chu ra sengna turatan hun top dona pek ani ve thung dona ni ruah Hnuhnung chuan ring taka awna a thlenang chuti huna chuan ruah Hnuhnung emo lalpa ompuina hmanga in tuai tharle na emo chu alo thlenganga vantir ko pathum na thu cha chu ring taka aw chua pui ani theinan ring tu te abuat seanga shem na Hnuhnung pasari te le buak ani huna po mithiang hlim te chu nget taka an din tlat theinan ati chak don bok ani pathian ral thuam fam kimin belten thil ti theina ro pui tak nena thudik an tlang au pui ri chu ka hria a chu chuan ngong anei boka hetianga na sataka thil alo dang lamta hi engwa nge ni tin ka zota vantir ko chuan ruah Hnuhnung lalpa ompuina awanga in tuai tharna vantir ko pathum na ring taka a awanga ni ti in min changa ruah masa chuan pian tharna a thlena ruah Hnuhnung chuan Krista nungchang ang nei turin mi a cher ve thungang kan thil lo ton to zong zong te kha thlir kirila bulmin tran pui tu puina tel lo chuan eng thil ma ti thei kan nei lo ti kan hriang ruah masa awanga mal somna an lo don to te angkha keini tomna huna cheng te po hian kan mo ve hle ani pathian hne na tharau thianghlim dilin kan tong tryanga ani chuan tlomna nun te ril ruwa in pha hniam theina te ruah Hnuhnung afam kima alo thlen theina na pathian chunga in nga na chang hria na te nei turin min tran pui don ani tharau thianghlim chuan mitin nuna chena du ema khwal zo om tak anga lo lom tu te chu Krista an na fam kim nei tur siam an niang na thatak tho tran to chu zo nge anianga ngai to na thianghlim wana tanga chuak mangai na Krista na lo ti chin ang te ti ve du na thinlung te chuan ngai to na thianghlim lo te ru rukoi te le helna thil ti te mun chu alwa lan don ani pathian tharau chu engeng amochen kan lo nei ve to po ani mei the ma se tong traina le rin na mangin tharau chu tam zo kan nei theinan kan dil chhun zom zel turani kan be na ti top turin engma ati ngai don lova ma kan son lawania ruah masa le ruah Hnuhnung te dong kop tura keimani kan lo in buat sei lo ani chuan kan tharau kan chananga mo phur tu chu midang ni lovin keimani nge hi kan niang kaushan hote in mu khom na heng camp meeting te tu te mo ina in khom ho na te le tharau hne ani theina na mimal be na om na mun zong zong te hi ruah masa le ruah Hnuhnung thenna atana pathian in rem chang a ruat te vek an ni pathian tharau lo thlen theina na kong buat sei ani huna chuan mal som na chu alo thlengang seten na chuan leichunga ro asur lo nan van tuk ver te khi akhar theilawang bokin pathian mi te chunga mal som na lo thleng tur chu adang thei to lovani tharau thianghlim alo thlen theinan ti tak zetin kan tung trai thin turani Pentecost nia zirtir te an tong trai ang khan tharau thianghlim alo thlen theinan ti tak zetin kan tong trai ve tur ania khati hun lai po khan tharau thianghlim an ma mo ni chuan tun huna phei chuan kan ma mo le zwalang kaushan ho te chunga tharau thianghlim lo thlen hun tur chu nakina nia ngai ani china chutiang chu nelovin tuna nge hian alo thleng the ani chumi atan chuan tong trai ula zong ula ringbok ro u tharau thianghlim chu kan nei nge turania pathian point min pe khlan a ngak hlel em ani tharau thianghlim chu keimani du na asanang le chumi atana kan rina kan man ang zia zelin kan dong tamin kan dong tle mei dona tin eng kan mu le hria na kan nei te chu kan man dana zir zelin pek bel kan ni bokang kan ngen na mang hian lalpa chu kan la ti boy vak lo hle a tharau thianghlim thil thlon pek po kan la dil na satok lo hle bok he thila kher hi chuan lalpan ama ti boy turin min du a lal thuthleng ma kan dil na te thlen chho mol mol turin min du ani sim na dik tak nen kan thin lung hi kan ti tlom tur ani pathian an na dik tak nei tura har thar na hi
kan mamo te zinga Romuanpuii ber le man mo thak ber ania chumi zon chu kan hnama saber ani tur ani bok lalpa mal somna chu dong thei turin ti tak zeta beina a om tur ania chu ama pathianin kan chunga amal somna le buak a ui em wang lam ni lovin adong tura ke mani lam kanin pe lo wang zok ani leinu le paten an fa te hena thil thape kan du na ai hian kan pa wana mi in adil tu te hena atharau thianghlim pe ka du na hi an sa zoka nima sela kan chunga amal somna aron thlentir theina tura ti ngai heng sual puanna in ngai tlomna simna le ti tak zeta tung traina te hi kan ti nge ero angaya kan mamo tak har tharna chu tung trai chana chau be sei tur ani kan zinga har tharna dik tak a thlen nge a tul ani ti ka shil du chewa pian tharna nen rong kan bol tur ani bok sual puanna sual simna le pian tharna a thleng tur ania pathian thu shil tu te zinga tam tak hian an Thilthlunga Krista khongai na siam tharna chu an mamo ani ti tak zeta na an thona tur kong chu engma in adal an phal tur ani lova ani lo chuan kumkho atan khwa an tlai mei don ani har tharna chu siam thatna in azui ngei tur ani har tharna le siam thatna chu tharau thianghlim kai hruaina hnuaia a thleng ngei tur ania har tharna le siam thatna hi thil thu mun ani lova har tharna chuan tharau nun ti thar le na ru le thinlung thil ti theina ti chak thar le na le tharau nun thi to ti nun le na te akoka chuti lain siam thatna chuan in singsat thar le na ngai dan le pom dan mei baka kan thil ti thin te nen lam thlak dang lam vek na akok ve thung siam thatna chuan tharau thianghlim atanga chuak har tharna nena in zom tlat ani lo chuan felna ra thatak tak te chu a chhuah thei don lova har tharna le siam thatna te hian an tho tur ruat te ve chu in rep taksi in an thok tur ani in ngir hona le in thurwa lo na zong hi kan da bo vek tur ani na thok tu ten an Thilthlunga Krista Romuanpuii an chana mani masial na zong a thi veka in elna boruak engma a om lova chungnung ber ni du awanga in ngir hona a om lawa impum khatna a thlena an mani ani ti thianglima an zinga in hmangai ton na hmu le hria thei ani chuan tharau thianghlim khongai na Romuanpuii chu alo surang pathianin thu alo tiam to chu chhun han te takte po ti hlo chamin a om ngai si lova nima sela midang te na tho ve hlut sak ani lova na thok tu ten an mani chungnung bik na theu an lan tira an mani thil ti theu chu an be sei anga hriat sak hlo lo nia anin ngai ani ero chuan pathian po in mal asom thei bik lovani lalpani Romuanpuii taka chuan kan din duna ama chu kan in humhim na le kan ven buk in sang ani theinan kan in elrel na kan in ngir ho na le chungnung ber kan du theu na zong hi kan da bo vek angai ani chutiang thil thianghlim lo te chu kan nuna alo trawnon le thei to lo na turin azung nen lam kan pot phoi vek tur ania lalpa lama chuan kan tang pum hlum top mei tur ani Christian te hian anin lungrua lo na zong te chu da bovin bo to te chandam na an tho theinan pathian hne na in pero se mal som na halo tiam to te chu rin na in dil sela ti chuan alo thlengang in hmangai ton theu ro u Christian sa khwa hi dimdoi taka in hmangai ton na alan chhuana ania Krista chuan asia mishing te laka tangin hmangai na chungnung ber adong tur ania ani chuan mishing te hian an mishing pui te chu zale hmangai taka an en theu a phut bok ani tharau chandam zong te chu hmangai na awanga chandam an ni theu dona chu pathian ne na in tran ani bok pian tharna dik tak chu mani masial na atanga pathian le kan mishing pui te hmangai na nuna in thlak dang lam na hi ani pathian in nungchang angai san ber te chu hmangai na le thianghlim na ania heng nungchang pahnih te hi Christian ni to phot chuan an ngai hlu hle tur ani chanchin tha hi mi ten an pom theina na soi moi dan kong thaber chu midang te hmangai theile midang te nan hmangai the Christian ni hi ani in pum pek na pum hlum nei angai pathian chuan ui then engma om lova in pum pek thlop na lo chu engma apom don lova Thilthlung phir sual pai ruk nei reng te chu wanrama an lu thei ngai lovang
lal chung kwa telte in opna dan thianghlim le sang tak mei chu engma an hriat miau lo awangin lo lut ve te reng po ni se hlimna turan mu ve don chuang lo Christian dik tak te chuan an Thinlung khungka chu vanlam hoi zongin an hong reng zela Krista ne na in pol chungin an nun an hmanga an du zong te chu Krista du dan milin an herrem renga an du thu samber chu Krista nungchang anglo put zual deuh deuh chu ani don ani tharau thianghlim chu keinina kan man thei ani lova ama chuan min hmang tur ani zok pathian chuan tharau thianghlim kaltlangin ama lom zong atana ti tum tur le be turin ami te hnena athok thina ma se chu tiang tur chuan mitam tak chu anin pumpek don si lovani an ma ni du dan anga oman thlang zoka hei wang hian ania van Thilthlon pek po an don don lo reng ni tharau thianghlim chu in ngai tlom tak chunga pathian ngak tu te akai hruaina le khongai na thlir reng tu te hnena cha upek ani thin Hnuhnung lo thlen theina na kong hongin chapona te mani masial na te khovel thil mangai na te le tongkam le thil ti dik lo sang sang laka hne na an chang lo ani chuan mi tu mai in har tharna an chang theilo chu wang chuan lalpa lam kan nei deuh deuh zel tur ani renga lalpa nia in beina chuan kan din zo ve theina tura in buat sei ngai zong zong chu ti tak zeta kan ti angai ani kan nung changa a thalo lai te chu keima ni ngein kan siam thata Thinlung temple po a bol hlo na zong zong kan then fai vek angai ti chuan Pentecost nia zirtir te chunga ro masa asurang khan kan chunga po ro Hnuhnunga lo sur ve don ani setena chuan pathian mi te hian ro Hnuhnung lo thlen theina tur dal tu apiang chu an la bowanga ti chuan lalpan a tharau chu ko shan chaw tak chunga hian aron leibu meyang ti ba ka hlo anei lova thlem na tin reng le dona chi sang sang te chu alanga pawe mo aru ke me po ni se hlotling taka do zo ani dona ma se chu chu chakna ni lovin thil ti theina po ni heklovin sipe hote lalpa tharau zokin ani tur ani ro Hnuhnung chu alo thleng dona pathian mal somna chuan bol hlo na tin reng laka an Thinlung ti thianghlim apiang te nun chu achung khatang tuna hian Thinlung te chu Krista hnen lam kan hoiti rangaya ti chuan lalpa chenchil na atanga har tharna lo thlen hun tura tan chuan tlinga pon kan ni ve anga tharau thianghlim baptisma chu kan lo chang ve thei don ani Krista ta na rongbol tu tangkai tak lo ni ve ro kaushan te hi kaushan nung le na thokna sa an ni huna tharau thianghlim ti tak zeta an dil na chan nan pek ani anga ti chuan ro Hnuhnung a lo sur thei nan van tuk ver te ki hon alo ni don ani pathian tharau le buak na Romuanpuii a Romuanpuii na a khovel pumpui ti eng tu tur chu keima ani nge hi ti en kan ni phut ma lo chuan a lo thleng thei lo chu mi ton hriat na nei chu pathian ne na thok dun ti na ani bok Thinlung zong zong a Krista rong kan bol huna pathian chuan a tharau chu te sian rual lo khopatamin min ron vurang nima sela chu thil chu ko shena mitam zok te chu pathian ne na thok tlang an ni lo chung chuan a lo thleng thei si lo ani zom thod na le thatchia na te hi kaushan atanga noi re ani huna lalpa tharau chu lom takalan tir ani dona pathian thil ti theina chu pon chho aniang kaushan hian si pe haute lalpa na thoro pui tak chu an mudon bok ani Bung bel chu fai le fel takin vong ro u ro Hnuhnung chungchang chu kan lo buai pui chia ma tul lovanga kan ti tur om zong chu kan bung bel te fai le fel taka vona wana tanga ro pui lo sur dong tura lo in pe ani hetiang hian kan tong trai thin tur ani bok ro Hnuhnung chu keima bung bela hian lo thleng ve se van tir ko ro pui tak eng van tir ko pathum na chun eng tu chu ka chunga hian lo eng ve se na a chuan ka tho tur min tu sak ve ro se thu chu ka lo puang chuak ve ange Isua Krista ne na tho dun ka du ve e ti in pathian chuan eng tik lai puin a thuam reng don chewa a khongai na chu a pe zelang cheu a chan na chu rang le chak takin a lo thleng ngal phut theya ani lo po in ni enga muzat a chol kar hial po nga angai mei thei bok chu ti chung chuan kan rin na chuan fia na atok ve don ani pathian chuan kan tong trai na chan dan le a chan hun a she chianga keima ni hi pathian in na tho theinan kanin buat sei angai zok ani pathian chuan a tho tur chin chu a thok mei dona a thu lo tiam to a chuan a rin om hle thin kan ti tur poi mo le ro pui ber mei chu
Thinlung mun khat le riu ru thum hona kan om tlana in eat sik ton na le in elrel na zong kan da bova in ngai tlom taka kan lo nga le lo thlir ani kan ai o tu le kan ho tu I suwa chuan Pentecost nia tong trai le thlir tu te ta na thila lo ti sak to ang kha kan tan po ti ve le adu em ani tharau thiang lima bohoka lo thlen hun tur chu engtika chiange niang ti ka soi theilova engtika nge vantir ko ro pui tak chu wana tangin alo chukanga vantir ko pathum na nen thok du na he khovel ta na nan tho chu an kharang ti po ka she hek lo ka thu cha chu kan ta na him na om chun chu van lam chua khar thar na chang tura lo in pe ani ti hi ania chu wangin kan khon war ti chu ichi eng zual zelang u ro Hnuhnung chu mi zong in an dong don lo pathian mi te chuan an ma ni ti tur te ti si lova an chunga har thar na lo thlen hun le an thil ti dik lo te thai bova siam that ani hun tur chu an lo ngak ngot ania chu ti huna chuan ti sa le tharau lama an bol hlo na te chu tlen fai nia vantir ko pathum na ring taka aw huna an ru lo pe chop ve me tura anin ngai ani chuan tling lova chiar an ni don ani Romuanpuii hi azawai a har kan be seem ni chu tiang hun chu a thleng ngai lowang Romuana hian piang thar tak lo ti tak zeta tung trai thin te zinga tel ve ngai mi alo mi eng moza tan oma he na hi mimal angin kan thok theu tur ania a soilam warlovin tung trai lam kan war deuh zok tur ani tharau thiang lim le buak ani huna chuan ruah masala dong ve lo te chuan ruah Hnuhnung chu an mu theilowanga a hlut na po an she thiam pha khek lowang an engkol ang nun chua pui tu te chawin eng ro pui zok chu an dong dona Christian dun dan tha te chu ni tina kan nun chua pui zel ani lo chuan ruah Hnuhnung lo thlen huna tharau thiang lim lo lan na te chu kan she thei don lova kan bul vel om te Thinlunga chuan atla anga ma se ke ni chuan kan she thiam lo emo kan dong ve lo emo ani don ani du thlan na fel tak siama na thok lova tharau thiang limina a tho tir hun lo ngak mol ve ngot mei te chu thimzi nga an la boral vekang pathian na chuan engma thok lova thu thluanga om me tur in ni lo ti shero u